Tutruma ve thung chuan thon thu nilovin thil tak tak thleng kan soidona mei che pakhat chanchin ania a hming chu Agnes Sarech ani kumsa khazasari somli pani hun livel khan Sir Henry Franklin achu Port Boston collector na chelai ania chuti hun lai chuan smuggling a hluar em awang chuan thil chui chiang turin marble heta akala chuta Fountain Inn khwalbuka chuan awa thleng ta ni chulai khwalbuka avalu chuan mei chetli rol pakhat kumsom puruk mi phekhok po bun lova chuat lo not mek chuan alo en chho ha maya ani chu tlangwal do pang ve tak kumsom ni paruk mi ni in mel thatak mai ania ain cheina po zom tak di in mi hoi hom tak mai ani boka chuti line Agnes Sarech chu na engkim thok tu ani thunga apian analin a mela thahle a mi in ngai tlom tak mai ani boka Sir Henry chuan poisa thir hi chunula ma chuan a the thla a phekok thar lei turin atia apin dan tura chuan alu santa a ma se Agnes chu ami thla chuan acham tareng maya a han kom nel deuh chuan school kal silova chuan a fingwar hle mai le ngal hian a hria a chumi tuma avakal nu lok chuan Agnes nu le pa mi ngai tlom takte hnena chuan an phalna ala te te a ti chuan chu dula en kol tu chu alo ni ta a Boston a hruaya ale khazirna turte angai tu sakta a thei anga thain zirna tha akaltira thomhnu tha a in beltir boka achunga angil nei hle mai boka Agnes po chuan achunga a thatna chu a thinlung zong zonga a hmangai na chuan alo rul leta enge lo thlengang ti po an mulok big lova tumreng wang po ni lovin in nei si lo chuan nupa an lo ni tareng mai ni kumli hnuah chuan a mei alo ni ta ani chu chuti hun laia an society chuan chuti ang chu an pom lo zong tak mai ani awang chuan Boston mi te makti an lo ni ta an hming po a chehle ani ma se Sir Henry chuan chu nu la chu ti tak zetin a hmangai wang chuan tu main an pothen theilo ani chu British million le challang tak te zinga mi ani ve a Oliver Cromwell a thla te zinga mi ni in Northern England a chung ko ho saber te zinga mi ania England atlo angai tum chuan Agnes chu a hruai ve a chuta chuan Lady Franklin angin asoya ma se anin kum kai dan te a chung te nan lo hriat chuan an lo pom du talova ani la chuan nupui nget emo han nei angkha aril ro alo om ngai lem lova million le mi zom te chu minaran den anin nei ngai lova mi ro pui chung kwa mi pa te chuan nula zom na te chu in ti hlum nan mangin an ti chhia po ani mai the ma se an ti dik lo te siam that le nan sum le pai an pek emote angai thina ni kumsang kasasari somnga panga aloni chuan Sir Henry chu Portugal ko ania arwal chuan Agnes chu akal vea an thlen hun chu a fu lo hle na a hnu lama ero chuan an to swal to chu mal som na te po ani ta jok hial ani a chan po Lisbona an cham chung re lo te a November ni khat sang khazasari somnga pasaria chuan lir nging na satak mai lo thlenga khopui chu a chhenhe hle maya chul lir nginga chuan mi sang ruk zet mai an thia chuti lai chuan Sir Henry chu a sakor to lai lira a chuan lai ania bangchim chuan a chuan na to lai lir le sakor te chu a chil mia maya a sakor te chu an thingala ma se Agnes ve thung chuan lir a nginga ni ti a hriat vele chuan an thlen in atang chuan khopui chung lungkhokrok mun ang nuai mai kara chuan a thei anga chakin a hmangai chu zong in atlan chuak ta ani a topa chuan o hria a hmuta a han hmu vele chuan trapemo ni khoshelo emo a chi ai boy mi lovin a chunga thingtum le lungtum lo omte chu a thiar son ngal char chramaya Sir Henry ti ang din hmuna tanga lo piangin nula om nem tak lo ni ta se emo Franklin an state balls la lamna a kal fo thin ang khan kal ve fo thin chu ni sela hetiang takhian a che thei ho lowang le ma se khwalbu ka na sataka na lo tho to thin na khan
chakna pein beiseina le amang na chuan chakna thar apele ani darkar khatnuwa chuan a chan chuaka hun hima chuan kalpuin chuta chuan a that chhuah ma chu duat takina enkola chumi zom tak mai chuan egnisi huai sen zia le ama amang e zia chu a mu chiang ta hle maya a topa chuan egnisi hlu chia chu eng ang chung kwa tanga lo piange ti ai chuan a ro pui fe zokani ti a hre chuak ta a ti chuan a hminga putira a thinlunga lo peto boka anupuya tan anei ta a sangka zasari somnga paruka Boston a let le in Clark Franklin Mansion ro pui tak chong thuma sang pindan somni paruk umna nuam sa takin an cheng ta ni hi egnisi chanchin topna alani lova engpo ni se khati song kha han ni phot mai te se